Tunjuma ve thung chuan ibps rrb clerk mains sang ni som pasari kan endona question masapera hian pie chart problem oma chuta chuan total number of laptop sold thi singli sangriat laptop zong singli sangriat ashal dan percentage su ta hian f hi 20%, e hi 8%, d hi 11%, c hi 15%, b hi 28%, a hi 18%. Omzia chu laptop ashal zong hi a a chuan 18% of singli sangriat tinani. Mo chuan number of asus laptop ve thung chu asus laptop zong ve thung chu singli sangriat oma. Mo chuan a chuan 24%, b 14%, c 32% tiang khana umta. Ti chuan hp laptop ti hiron soita hp laptop hi zong thei tur en ting aniang laptop zong atanga tro heng kan compare hlua laptop shim atanga asus kapai khan hp laptop don tinanta tro hp laptop chu ta hian shim asus laptop sing ni sangrian ne hp laptop chu sing nin don ti kha chiang takin na shel dokta tro ha ka kan zon suadan tur logic chu ni don ani ti chuan ama saberin ngen yang number of HP laptops sold by A and B together is approximately what percentage more or less what percentage the number of Asus laptop sold by E and F together omje chu HP laptop sold by A and B together hi ka so na ngai tina chumi tur chuan number of laptop sold by A and B together. A le B te hian laptop engzang en shal chua. A 18%, B 28%, icho kan bel chuan 46% ro. 46% of engzamo singli sangriat. Tro kan sela. Chuan multiply hi all sum ran zo na phone in katinga di riat di ruk ni bill som riat ni chuan chutini chuan hi ni chuan number of laptops sold by A and B together chu hi ni ta chuan number of laptop sold by number of Asus laptop sold by A and B together. Asus laptop A and B na sales at 24 le 14 38% of sing ni sangriat tro sing ni sangriat zat ni somriat le thumriat ka multiply chuan khat bial ruk somli hiam tani mo chutini chuan number of laptops sold by number of HP laptops sold by A and B ashia don tro tani chuan hemi tang hian hemi hi ka pai chuan number of lawziak ula number of laptops sold number of HP laptops sold by A and B together therefore number of laptops sold HP laptop sold by A and B together chu hemi tang hian hei ka pai chuan engzang a chuak bial pali pakhat tro chu equation 3 petaila chu number of laptop HP laptop HP laptop number of HP laptops sold by A and B together nitani chu ka compare na tur pakhat chu kreta value kreta tro chuan next sang ka son don number of Asus laptops sold by E and F together ta hian number of Asus laptop sold by A and B together taila chu Asus laptop A and B together chu 38% of E and F kati tro question in E and F atia
A le B ni lawin E and F. E le F chu engzai 18% of sing ni sang riat tro chu ka cancel le a sing zan hi som riat into 18 ka zonga sanga zali anita ne chuan mamo zong chu kim pakhat ta number of laptops sold by A le B together atangin number of Asus laptops sold by A and B together ka pai chuan number of HP laptop sold by A and B together atchuaka tro chumi atang chuan number of Asus laptops sold by E and F together ti hi in percentage in nge atama mo atlem ti kha kan son chua tur choi ta ti chuan number of HP laptop sold by A and B together chu sing khat sang khat zali somli nia number of Asus laptop sold by E and F together chu sanga somli nia ti chuan required percentage tur chu sing khat sang khat zali somli atangin hei ka payang chu chunga timo achan chu what percent the number of HP laptops sold by A and B together is more or less than the number of Asus laptops sold by E and F together. Hey ai hian engemawzat nge atam emo engemawzat nge atlem ti khan ta atam ti kan hu chiang to sa tro ani chon atam na percentage tur chu a difference atain tro atam na percentage tur chu hemi te in hhlawhtna hi out of enga train nge enge ka te na tur chu number of Asus laptop hey hi number of Asus laptop atang hian engemawzat nge atam ka chu don chuan a difference out of sanga zali hi tro chu percent kala tro chuan sing khat sang khat zali somli hi sanga somli ka pai chuan bial pali som pakhat a panga pai paruk tro sang ruk zali divided by 5040 100 tro hi ka cancel thea chuan ruk li bial tro sanga le pali tro hei hi approximately equal to 1 to 7% ani. 42 na find the difference between the number of Asus laptops sold by D and E together. Asus laptops sold by D and E together to the number of HP laptops sold by A, B and F together. Tikha kan question ania. Asus laptop ani chuan tahen direct in kan zong hal theitro sold by D and E together. Number of Asus laptop sold by D and E together to D le E chuan exact percentage nge D le E chuan 20% tina tro ka bel chuan of 28000 tro chu zani somriat ni riat bial into somni chu sanga zaruk tina tro chuan hei kan da thapotang adota kan zon tur ve thung hi number of HP laptop sold by A, B and F together. HP laptop kha direct in ka nei lo direct kan nei chu laptop zong ha tro H laptop zong A, B, F hlawhtzat ka hriat chuan Asus laptop zong A, B, F hlawhtzat ka hriat bok chuan tachang khan ka payanga HP laptop A, B, F hlawhtzat ron chok don tina tro chumini wang chuan kan zon masak ber tur chu number of laptop shim mo sold by A, B and F together. A le B ka bel chuan 36 tro henen ka bel chuan 46 henen ka bel chuan 66 48000 tro chu kan se lila 480 le 66 ka bel so ka multiply chuan 31680 ran choka tro question 2 peleila ti chuan ka zon le tur chu number of laptop nilungot to lawin Asus laptop number of
ASUS laptop sold by A, B, and F together. Tro ASUS laptop ve thunga chuan A, B chu 34, F nen ka bel chuan sorry A, B chu 38, F nen ka bel chuan 48% of sing ni sang riat ni jan hi som riat le 48 ka multiply in khathum li bial anita tro ani chuan le number of laptops sold by ABF together atanga number of ASUS laptops sold by ABF together ka pai chuan number of HP laptops sold by ABF together chokang tro ani chuan number of HP laptop sold by A, B, and F together chu engsange ka pai chuan 0 4 2 som pakhat atanga pathum ka pai chuan pariat pakhat equation 4 chuan enge ka son tur khani ta le find the difference between hei le hei hi a difference ka song don tina tro ani chuan kan answer tur chu 18240 atanga sanga zaruk ka pain a difference a chokang tro chu 0 4 6 pasari tanga panga bai pahni pakhat a difference tur chu sing khat sang ni zaruk som li kha a option kha hilai hi whiteboard a ron zia len to lo wangin ron zia to lawa option a sing khat sang ni zaruk som li ron om don tinani. What is the ratio of number of HP laptops sold by D and F together to HP laptops sold by B and E together? The HP laptop zondang kun chito atro D and F together D and F ni chuan D and F hei hi kabel chuan 31% draw 31% of 4800 kha total number of laptop sold I don't know by D and F draw chuan number of laptops sold by ASUS laptop sold by D and F together kazong D le F chuan 22% of 28000 chu hemi tanghan ka pai anga tro chuan chu HP laptop D and F together so nga chu tiang che chuan B and E together po ama akan cho to dan ang khain no chokang in cho ve tur kan dang answer to chu B ni he hi long hu chen tu banga he chu in exercise nang mani practice ve tan kan dang. Find the total profit earned by seller A if seller A earns cheng som li and cheng som sari per laptop on HP and ASUS respectively. HP a hlep tem jok ASUS a hlep tam shet jok tina tro chu total profit zon tur ta HP le ASUS a seller A B ka mo chu tini chuan 18% of liriat singli sangre ta hian no ta hian hei nge zali somriat le sompariat riat ruk somli riat ruk somli ni ta chuan heta hian hei hi seller A ina laptop hal zong tro chuan chu lo ziak taw la hei a space hit lem em vain ka ziak thei to lawa chuan seller A B kina ASUS laptop hal zat kan in leang chu zahni somriat intro ni le ruk sari somni tro chuan chutini chuan seller A ina HP laptop seller A ina HP laptop hal zat kan pai chuan pasari red ko som pro pakwa tro pasari pro pakhat tro ani chuan hei hi HP seller A ina laptop hal zong zat tro chuan hei nita chuan seller A ina ASUS laptop hal zong zat chu hei ni bukta tro chuan seller A in HP a engzang e earn kha somli
seller A in asusa engzange hle pakhata somsari ni chuan pakhata somsari ni chuan sangruk sari somnia chuan ninga multiply don tina tro chuan a profit zong tur chu hemi pumpui bel hi tro chu kan zong chhuakang ruk sari somni into somsari chu engzange li sari bial zali tro plus hi khat kwa somni into somli chu sari ruk zariat tro chu ka bel chuan bial pahnih pasari pali panga profit zong tur chu nuai nga singli sang sari jani tina nuai nga singli sang sari jani answer tur kha ena tina ni laya detail de ka soi ho kha ndu chuan lo note down la tiringot enje chuan nakina injir le huna in thathiam don lowa chuwang chuan hetilaya athu ka soi ho kha mo whiteboard space at lema wang ka ziak sing lo kha in lo ziak mai zel don nia if seller E sells Asus laptop in loss at cheng som thum each Asus laptop hi seller E hian mo exact nge selang en sinang 8% netro 8% of sing ni sang riat chu en zange parevere rukli parevani som paruk som pasai sabra sabwa som ni khat ni tro heti zathi Asus laptop hi seller E in tizathi a sale tina mase heti zat a sale hian ching som thumalos zel tro pakhata ani chuan pakhata cheng som thumalos zel chuan sing ni sang ni zalia chuan ingzang elo sang multiply la pathum voi li som pahni pathum voi ni paruk pasari pathum voi ni paruk tro a loss tur zong zat poi atam tro hi e loss in Asus runguta loss tro chuan at what price he should sell each HP laptop to gain cheng sang thum zani in total HP laptop he should sell to in more E seller E thau khan tro ani chuan total laptop hi engzat nge 8% of liriat khat ni thum tro liriat pareveriat rukli parli pariat voili thum ni thum li thunga thum sari thum riat li bial tro chuan hi heti zong za thi seller E ina computer shal za tro chuan seller E ina heti zong za thi computer shal za ni chuan HP laptop seller E ina shal za tur enang HP laptop seller E ina shal za tur chu laptop shal zong seller E ina Asus laptop shal zong ka pai chuan HP laptop za da chawang tro paruk pakhat hi HP laptop by seller E ashal zong tro chuan ashal zong hi mi hi ni chuan chu tin chuan at what price engzatin nge he should sell HP laptop to gain cheng sang thum zani in total ti khani ta ni ta hian hemi za thi a loss ta a chuan hemi za thi laptop E hi hral bok ta a tro chuan ka gain du chu sang thum zani ni ta chu ta tang chuan enge ka zia thei enang le ka zia thei chu a loss cheng HP in hemi hi hral sang khat zaruk hi laptop mi E person hian E a hian sang khat zaruk a hral tro sang khat zaruk a hral chuan sang khat zaruk a hral a hlep tur chu HP chu pakhata somsari zel hlep ka tu question mas zok tro sang khat zaruk in a hral chuan engzat nge a hlepang engzat hlepin nge tro ani chuan engzatin nge a hral ngai ti kha engzatin nge a hral ngai kha x ta se tro HP laptop engzatin nge a hral ngai
chu tang chuan hi ka pai don ruk sari ni tro chuan chuta chuan enge gain se kan du engzat nge gain se kan du sang thum zat ni gain se kan du tro chuti ni chuan hp hi sang khat zaru ko oma engzatin nge hral se alos na song song pei bok si in cheng sang thum zat ni a hle pang ti kha min zo chu ni tro sang khat zaruk x lo nia ei pan hi ka bel chuan zali pasari le pathum ka bel chuan som paruk pasari x tur chu heina tro 704 by 16 kan enang 704 by 16 chu 44 cheng somli pali zela hralangai gain tur chuan sang thum zani gain tur chuan tro option n somli pali mem omlo tro ni chuan non tinani tro khatizong kha ibps rural bank clerk mains exam sang ni som pasaria pai chat ho chen ta ha pai chat pakhat ringot pon question panga chomani ha tro chuan chuan pai chat thi aron chuak fo thin ti kha cheng reng maya chuan chuan hi mo ne taka chok thei tur ka in bol sei kha poi mo